Thil pek ka hlan in Pathian hi ka rawn hmu. Lalpa, thil pek a zawng hi leh ropui ber leh hlu ber mai Fapa Isua Krista min pek avangin hnenah lawmthu kan sawi e. Zaninah hian Lalpa, helai hmunah inpawl hona tha tak mai nangmah biakna tha tak mai min pe hi kan lawm a. Heng te mihring thil tih theihna a ni lo tih kan hriat a, zaninah hian helai kan lo kal chhan ang ngei a Thlarau Thianghlim hmun khata min pawl a min awmpui turin a tharin kan rawn dil leh e. Malsawmna tam tak min pe a. Kohhran thalai ten helai hun tha tak mai min pe hi Pen thar branch uaime kan lawm em em a, a hmasain Pen thar branch uaime chuan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a ni. He hun hi Branch uaime Committee in an rel a, i huphurh tak chungin Kohhran dan hi an dil ila kan han ti a, amaherawh chu Kohhran hrang hrang kan ni a, uaime leh Kohhran hi inngheng ngai tur kan ni. Kohhran hi a uaime hi Kohhran tel loin a kal thei lo a ni tih hi Branch uaime chuan a hriat avangin Kohhran hrang hrangah hian i dil mek u tiin thlahrung takin dilna an thlen a. Kohhran nu leh pa te he Kohhrana upa te kan hruaitute pawn hun remchang lu siam sak hi zan inah hian Branch uaime kan lawm hle a ni tih kha i kan sawi duh a ni. I kan nakinah kan thusawitu tur pawn a sawi ang a. Thalai te he khawtlangah hian uaime member sang chhuang zeng zawng kan awm ve tawh a. Thalai tam tak ruihtheih thil leh sual lama thli mai mai tih kan awm a ni. Hengte vang hian Kohhran atang hian hma laiin UAMA chuan thei tawpin bei ila kan thalaite chan chhuah thei an awm a ni. Inpumkhatna tha kan nei thei ni tih hriain UAMA hian Pathian rawn chungin thei tawpin hma an la ve a ni a. Kohhran nu leh pa leh zan hian thalai lo kan hlawm te pawn he branch UAMA hmalakna kal zela turah pawh hian in inthlawp a, in support tak tur pawn kan han ngen chu a ni. Kar lehlamah hian ni sawmthumah hian I Presbyterian Kohhran veng chak leh veng thangah hun hman a ni dawn a, chhak lamah kan Assistant Secretary Pu Lalnuncharan hun a hmang ang a, thlang lamah i kei hun ka hmang ang a, a lehpekah Oniruka Baptist Kohhranah hun hman tur a ni bawk a ni. He hun kan hmanna turah pawh hian Branch Committee emaw Branch hruaitu ni kher lo pawh Kohhran upa thalai te a thei apiang uime member chu min tawiawm a, lo tel zel tur pawn kan insawm bawk a ni. Ang kha zawng kha ka sawi thei mai rawh se ang e. Hmasa i zania Rinkhawm helai hmun an khawm chu zawng te Isua Krista hmangin chibai kan bawk cheu a, Rinthar STP te chuan an lo lawm tak zet cheu a ni tia kan sawi duh a ni e. Aw zaninah hian kan nu ho nu lam te leh Kohhran upa lam te rawn inkhawmpui thei a, kan thalai te i min rawn khawmpui thei avangin kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh a ni e. Karleh. Chuan tlem azawng report kan peng a, keimah leh thalai hi member hi sawma keyboard vel chauh kan la ni a, amaherawh chu ih Pathian zarah tun thleng hian kan la kal a, Pathian kaihhruaina te pawh nen chu keimahni ih ah chuan inkhawm kan chhe em em ngai lo a, tunah hian keimahni member kan stand en chuan kan inkhawm percentage hi a chhe lutuk ngai lo a, Pathian zarah chuan ih STP te hi keimahni rawngbawlna lamah kan in Hi hnai zawk theih nan chuan group ah te kan inthen a, group pahnih kan inthen a, tun kum hian ih group intihsiakna te neiin hemi group intihsiakna ah hian Kohhran lam quiz leh Bible chang hmang te intihsiakna nei thin a ni a, ih intihsiakna tur a bung leh chang hi convener te an awm a, convener te chuan a bung kha an rawn thlang chhuak thin a, chuta tang chuan intihsiakna te neiin Bible atang khan intihsiakna te Thu tan zan hmasa ber ah hian kan nei thin a ni. Kan kuat thei ni ta sela chuan kar leh tho tan zan lo tur hi thalai te huai hawta biangbiak zan nei hun tur kha a ni a, hei hi thalai lampang ina kan hun ruat keimahni items kan neih tur te a ni. Hruaitu tan convener an va lalpa nuai a ni ang a, chuan items hi trio hi kan nei ve ang a, musician leh zai hruaitu tu tu tur te hi tlangval Zoher Liana, tlangval Lalawmpuia, nula Sir Malsawmi, tlangval Sangkhuma leh tlangval Malsawma te an ni. Hemi zan hian Kohhran department hrang hrang te kha. Hei kan sawi mawi anga hla bu ah khan number 33 na Ka kan sa anga kan sa vai a dingin la tih sua hmangaihna tih kha i kan sa vai a Pathian kan chawimawi nan ding chungin i lo sa ang u. Zabin rum thin. kan hman theihna turin Pathianin a chhana min pe a, zan inah hei hun tha tak mai kan nei tlang a. Chumi vang chuan Pathian inah lawmthu sawi ila. Tin, chumi rual chuan uaime te hmalakna te leh Kohhran Thalaite tlawha ruahmanna te an siam te, an hun lo la awm tur, an kal lehna tur kar leh lam an hun tur te pawh Pathian hnenah inhlan thar ila. Tin, he hun hian Kohhran thalaiah rah tha tak mai chhuah sela, Kohhran tin thalaiah hianin hlawkna nasa tak mai lo thleng sela an duh a. Chumi atan chuanin Pathian tanpuina in dil bawk ila, uaime lama kan hruaitute, kan hun hmanna turte nen. Tin, chumi dawtah chuan a pahnihnaah chuan thalaite zaninah helai hmuna lo thleng remchang lote an awm a. A chan hrang hrang vang a ni a, then chu suahsualna ina a phuar ve vang te pawh a ni a, then erawh chu eizawnna leh thil dang vang te pawh a ni ang. Enga pawh chu ni se, zanina i biakina thalai thleng thei lo zawng zawng te tan inti la, i intawngtaipui ta ila, ruihhlo ina la bawi te. Tin, chumi piah lamah chu chumi rual chuanin veng chhungah leh kohhran chhungah pawh damlohna in a tlak buak a, harsa taka awm mek te, natna khuma khum mu mek te tan tawngtai bawk ila tha ang e. Chu chu an tawngtai thupui tur ni ta a sela, chumi piah lamah chu keimahni tul leh pawimawh kan tih ang te hmang telin tawngtai hona an nei ang a. Nu kha ka kan inhawnna kan sahvai a tawpna tur ni ta sala tha in chumi zawh lamah chuanin sharing hun te kan hawng dawn nia. Kan sahvaiin kan remchang dan ang zelin Pathian hma tur. Tute hmel an han ti khawp mai hi a lo awm mai a, sawi tur tam tak a vawiinah kan hnathawhna te nge ni Pathian in a min pawlna sawi tur tam tak ka nei thei a, tam tak ka sawi bawk a. Hei keimahni koh hran chhung thalai te leh ka nuaimi lam te pawn a min hriatpui atan ka duh em em pakhat han sawi lawk ka duh chu kan kohhran hi eng emaw uaimi lehkha ah te leh eng emaw ah te pawh salvation tih hian a rawn lang mai thin hi a pawi hi ka ti thin a. Chhandamna kohhran an ti kher lo pawhin khami kan duh tawk lo a nih pawhin chhandamna kohhran tih piahah khan bracket in Salvation Church va tih deuh kher kha kan tih tur ni deuh berin ka hria a. A chhan chu Salvation han tih khan army kha a va kawk deuh. I mi tam tak hian he chhan an kohhran a awm leh awm loh hre lo tam tak an awm a ni. Chungte avang chuan chhandamna kohhran tih piah khan bracket in Salvation Church tih a han tih deuh kher kha tih tur a ni a. Keimahni kohhran thalai chhungah chuan chhandamna kohhran han tih mai kha kan tih makmawh zawk ni te pawn ka hria a, thahnemngaihna thil te pawh a ni e. Kan kha thahnemngaihna chu kan sawi hmasa a, a vawiina ka rilrua Pathian thu lo lang chu nun danglam, nun danglamna tih hi ka rilrua ka hnathawhna te Pathianin min rawn pawl a. Tunlai Kristian tam takah hian nun danglamna tel miah lo piang thar hi kan tam tawh lutuk a. Hengte avang hianin ka rilru hi mi vel thin a ni heng thu hian. Kan nun a danglam lova mi tam tak pawn an sawi thin a. Mahnia kan awm changin Tih tur remchang thil tha lo a ni tih kan hriat ngawih ngawih pawh hi kan ti tho zel mai a. Kan Pathian thu chuan lei chi ni e ti a, thusawi tu tam tak pawh an sawi tawh thin a. Khawi hmunah pawh va da lem lovin al a reng thei ila, a ruk a kan awm, mahni a kan awm chang emaw, a huhawp a kan awm chang a ni emaw, Khawi hmunah pawh, eng hunah pawh a la reng mai la, chu chu kan Pathian ina min duh dan a nih mek laiin kan nun hi mi piangthar Kristian ringtu kan intih tawh hnuah hian kan nun hi a danglam lo. Thinchhe em em hovin kan zaidam phah chuang lem lova kan pianthar pawhin. Eiruk tur hmuh changa ei ru thei zel mai. Thil sual tih tur a tha lem lo ni tih hriat kan hriat em em pawh miten min hmuh lem loh chuan ti duh mai zel. Chutiang ang Kristian ringtu hi tunlai hian tam tak Zoram chungah an awm a ni, kan awm a ni. Chuvang chuan zan ang hian nun danglamna i nei ang u. Krista ringtu mi pianthar dik tak kan nih chuan kan nun lo danglam rawh se tih hi a. Kan hriat dan a inang lo viau mai thei. Hei kan veng chhungah ngei pawh pawl chhuak tih a min lam nawk nawk te pawh hi kan hria a. Hei hi tlem a zawng han tih rik ka duh a. Keimahni duhthua chhanlamna kohhran hi din kan ni hauh lo a ni tih lai kha a hmasain min han hriatpui, min lo hriatpui ula. Zoram, Mizoramah hian Salvation Army kha a kal dan a fuh lo va. Inrelbawlna lamah te sum leh paiah nasa takin a kal dik lo a ni tih kha Salvation Army chhungah hriat a ni a, chu chu siam that tumin kan bei a, Aksal kan ti a, chu chuan he Salvation Army kha siam that an tum a, a tih theih thlawt lo va, chutih rual chuan sum leh pai chingpen zawng zawng a hretu piang kha Zoram dung leh vangah ngawk chhuah an ni tak pup pup mai a. He chhanawmna kohhran a lo pian dan hi kan duh vang reng leh kan tum vanga ding a ni hauh lo a ni. Tih lai kha uaime hruaitute pawh hian min hriatpui atan hun tha a, hun remchangah kan hmang duh a. Kohhran tin maiah khan kha chanchin hria piang mai khan rawn chhuak ta, a bik takin Sergeant Major kan tih hi an rawn chhuak tam ber a ni. Kohhrana lu ber te an rawn chhuak tur ur mai, Kolasib lamah phei chuan a tawp thei lo va. Presbyterian nge Presbyterian hian Kolasib lamah chuan an hui tam ber in a rinawm a. Mizoram pumah chuan Baptist leh Presbyterian hian a eng zawk in nge hui tam ang tih kan chhui thiam vak lo va. Aizawl khawpui chhungah hian khi Lili vengah chuan Baptist Kohhranin biakin an lei sak a, Kohhran lian tak, Baptist Kohhran lian tak Salvation Army tlang hlak atang khan a piang a ni. Chutiang chuan Chaltlang lam kha chuan Chhungkaw 30 kha Presbyterian ah an lut tawp a, an hnawhchhuah vek te an ni a, hnawhchhuah tawp tawp an ni a, naupang hetah upa kum 80 chung lam atanga naupang kum khat pawh la thleng lo, la tling lo thleng khan Zoram dung leh vangah Salvation Army officer ten an rawngbawlpui te min dawt chhuak a, min sawisa a, keini kohhran taka hi min kawih khawih hman lo va, min hnawt chhuak ve hman lo va. Amaherawhchu chu kan upa ar van lalhmun hi a nihna an rawn tihsak hman a, tumah a hnawh chhuah em min hnawt chhuak ve lovin Kohhran Committee in kan var chhuah kan tum a, hei tumin kan rel a, chutia vaia a ho vang awm lo a chhuah vek tum kha kan han chhuah dawn tak tak khan an chhungte veng danga miten lo chhuahsan teh suh tia Ka rawn khap ka tlem a zawng kha chhuak lo an awm ta a. Chuvang chuan he kan chhuah dan Salvation Salvation Church a lo pian chhuah dan a hi uaime hruaitute hriat a han sawi lan kha a pawimawh riau in ka hria a. Nangni ngei pawn pawl chhuak min lo ti tawh mai thei. Min lo ti mah ula a awm tho. Mahse kan nihna dik tak min hretu hi chuanin pawl chhuak min ti phal bik lo a ni. Pawl chhuak A nihna takah chuan Salvation Army chu pawl a ni a, Kohhran a ni lo va. Tunah chuan Kohhran dik tak maia kan han awm ta hi nuam kan ti em em mai a, Pathian min hruaina hi kan lawm a ni. Tuna he chhandamna Kohhrana chhuak zawng zawng te Zoram dung leh vangah kan lawm em em vek a ni. Aw, tiang hian min lo hruai chhuak lo se, tiang hi tawk lo hi la chu aw kan ti vawng vawng vek. Inchhir reng reng kan awm lo. Kohhran anga kan han awm hi a nuam kan ti a, kan hlim a, kan lawm a, kan kalphung pawh hi kan zangkhai hah mai a ni. Chuvang chuan inkhawhtirna hnuaiah, officer te chu hnuaiah committee in nilenga kan rel thin pawh kha an duh loh zawng, officer ten an duh loh zawng chu an duh lai lai kan paih tawh. miah miah thei a committee rawn lo khan chutiang a kan kal thinna zawng zawng keimahni kal phung tur te keimahni hman tur te ro kan han rel thei sa te a nuam kan ti em a hlu kan ti Pathian min hruaina ah hian kan lawm a ni. Chuvang chuan he chhandamna kohhran te Zoram dum leh vangah la naupang hle mah ila kum tam la ho lo ah la kan hlim a awm chhun ang te hian kan hlim ve em em a, Pathian min hruaina ah hian kan lawm a, kan la pung chho zel a, mak em em mai chu keimahni zawn chhuah loh min rawn zawng chhuak tu hi hei kan tawng zel a, Tripura lamah Kohhran Kristian Bru atangin ring thar Kristian a awm duh kha member za chuang an awm a. Chu chu khulaiah chuan an Kohhran hriat kha Salvation Army leh Baptist kha an ni a, chutah chuan an lut duh si lo va. Chutah hla khat maiah khuan Reform, Reform Church an awm tih kha an hria a. Chu chuan zuk zawng a, an zuk vel chiang a, an duh leh si lo va. Tah chuan Aizawlah khian Kohhran thar a ding tih kha Salvation Army pa in a lo hrilh a. Chuan kan hruaituten rawn be pawp a, Salvation Army pa in a rawn biak pawp sak a. Mahse keini Kohhran kha ding thar hlim rawng kan nia, kan hruaitute kan headquarter lam ten ngawi teh u, hei Kohhran ding hlim rawng kan ni a. Kan la in enkawl thei lo vang a, ei Kohhran dang lo bel mai duh tiin an zuk sang a ni. Mahse Kohhran dang han bel mai tur duh lo khan an kan nghak mai ang chung ti ta tlat mai a, he chhandamna Kohhran hi min nghak a, kan theih hun kha. Tichuan Tharma khuaah khuan min nghah tlat avang khan min nghak a ni tih kan hriat kha Pathian pawi khawih, Pathian pawi sawi kha kan hlau em em mai a, e Pathian kan ti thinhur palh a ni, chutianga min nghak a nih chuan tiin kan hruaituten tlan ta a, Kohhran din tlak a ni e tiin Kohhran an zuk din ta a, khatia Kohhran an din tlakah chuan biakin te kan zuk sak sak a, hei keini Eden thar chandamna Kohhran atang ngei pawh hian eng emaw zat mi 30 chuang biakin sahin kar khat chhung kan zuk Chang si la, an biakin chu kan zuk sak sak a ni. Hei hi kha hma enga te team khan hun an zuk tan a, hmasa hmain chumi an zuk tan tawh hnu chu keini Eden thar pavalai ten an zuk sak zawh sak a. Chutiang chuan khulai khuan Tripura khuan chhandamna kohhran kan zuk zawm chhuah ni miah lovin min rawn zawm chhuakin kohhran lian ve tak mai kan zuk din a, biakin pawh kan nei a, tichuan thawktu pawh kan zuk dah zui ve ta a ni. Pu dah Mamit leh Bairabin kar kan bei ah khawn Bru ho bawkin min rawn zawm chhuak leh a, he chhandamna kohhran duh hian a a sawmin min rawn sawm a, tah chuan rei fe kan han en hnuah kan zuk hawng ve leh ta a, tikhan kohhran a ding a, thawktu kan dah zui ve leh a, Pu dah Assam-ah Karbi-ah khuan Chhandamna kohhran awm tih hre miah lovin Salvation Army officer ten mi pawl chhuak ho, misual ho, hawikhawm bawl ho tiin hung laiah kan chanchin hre miah lo ho zingah khan an min lo zuk sawi vak vak mai a, khatah khan an nin chhandamna kohhran hi tute nge mawn ni a, eng nge mawn ni ni tiin min rawn zawng ta vang vang a ni. Kan an cross sipai te, cross hei evangelist kan tih ang hi cross sipai tih a ni a, chhandam salvation army ah chuan Thami te khanin min rawn zawng kha a kan headquarter ah an han hmu a, kan kal phung te, baptisma te kan nei ta, Lalpa zanriah sacrament te kan nei tih an hriat kha an hming nghal ringawt mai a, an nihna zawng zawng khan rawn a kan office ah chutiang chuan kohhran kan din nghal dawn e an ti a. Kohhran tin nghal kha an rem ti lo a, engpawh ni se inrial ringawt rawh se tiin an kal a. Tunah chuan kohhran hmun tihah an ding a, hei a la din belh zel dawn a, tiang chuan thawktu pahnih kan zuk dah tawh bawk a. Khatiang khan he chhandamna kohhran hi na naupang te mah ni se, mi pawl miten pawl chhuak nia min hriat kha Chutiang chuan kan kal ve ni tih kha kan uai ve hruaitute beng hriata han tih rik ve hrim hrim kha kan duh a, hun chet tak kan chuh zawk a ni e. Tina thiti hi nia. Sawitu tur kha inthlahrung tih ka hlau deuh a. Keini Kohhran hi Sana hianin min thunun ve vak lo va, aw Sana kan ring mai zel a. Aw Sana a kal kan nih avangin duh tawk kha hun hmang thei tura inngai turin kan chah duh a, a lo i palang tih kan hlau deuh a, kan upa te pahnih an rawn khat liam liam thiam sia. Hei Sermon Pathian rawn thlak phawt a, hnung lama rawn bei ve dawn a nih hmel a, chuvang chuan a lo inthlahrung lutuk dah ang tih kan hlau a, tawite kan rawn ding ve lawk a ni. Tha a nia, hei eng eng emaw te kan han ngaithla tawh a, hei eng pawh ni se hei tunlai keimah Pathian thu min khawih em em tu chu hei ka tel ve tih ringawt mai hi hei min khawihtu pakhat khawih em em mai keimah hian a ni a. Ka tel ve ka tihna kha chu Zungawl vei list ka ngaihtuah a, a ngawl veina ruamah hming intar zingah ka hming a awm ve lo tih ka hria a. Drugs addict ho list ka en leh a, chung ho zingah pawh chuan ka tel ve lo tih ka inhria a. Ei ru ho list kan en leh a, Pathian khawngaihna zarah ka tel ve lo leh a. Uire list kan en leh a, Pathian humhimna zarah ka fihlim leh a. Tin, chung lo pawh chu sual hrang hrang kan en a, Pathian khawngaihna zarah ka fihlim zelin ka hria a. Marawh chu a tawp a, chung zawng zawng ti ve ngai lo, tih ve ngai lohna avanga chapo list ka en a, ka hming a tel ve tih hi. Ka hmu ta tlat mai a. Chu chapo nun chuan ka nun a neih chhung chuan ruihtheih thil buaiah tang lo mah ila, ei ro lo mah ila, ui re lo mah ila, van khawpui hi ka tan a inhawng bik dawn lo tih kha a tharin Lalpan min hriat tir tlat mai a. Chuvang chuan rawn bung thum chang sawmah chuan tumah mi fel tak reng an awm lo, pakhat mah an awm lo a tia, tumah khan ka lo tel ve tlat mai a. Chuvang chuan ka tana ka fight tur lian ber chu ruihtheih thil lam te, a eirukna lampang te ni lovin fel leh tha intia ka chapo nun hi ka sual beih tur lian tak a lo ni tih kha a tharin Lalpan min hriat tir tlat mai ni. Pathian ropui rawh se. Chumi chu mi in a hmuh fuh loh chuan engtiang pawn mite fak leh chawi mawi hlawh mah se chapo in a nun a man tlat chuan Lalpan a fak ngai lovang. Lalpan a fak chauh te hi miten fak lo mah se Lalpan a fak tawh chuan a tawk zo mai thin a lo ni tih lai te chu tawi tein zaninah hian kan sawi a ni e. Amen.